Naupang te Pathianni chi bai ule kan lo le ta voina chuan thupoi mo deuh kan zir ho do na isuaring tu te kan niang hian kan nuna ni tumte du zong te kan nei vek thina chumi chu kan nianga chumi chu ni ka tumang te kan ti thina ni naupang te jinga doctor ni tumte a missionary ni tumte sarkar officer ni tumte tiangkhanin tum rang rang kan nei theya heti kan ni phungba ka hian engamoni du le tum le zon kan nei theu thina ni Michelin enge ni kan tum ti le tunge kan ni ti in kara hian mun ol om thina ati a kan ni tum ti puitling tur chuan thil mol te zir tur kan ne chu chu satelang hian tha tha lavin chol lavin zoin kan ni tum lam chu kan pananga ya vele khata kan tlan vak chuan na to pa kan chawa kan ni tur kan ni ma in kan thlo tling lo le thina ni entirnan he thingkung hi tui vele khata pe vakilang pihring tuin halpo vele khata tui pe vakilang ti hianin tui chunga tuina chi manga an thi mai do na omji om lovani amai ro chu thing chu le akan phuna tuia tlema kan chom chuan tikhanin zoi na lo thang chawa lo thang lian thina kan pek ngek chuanin athi pha theani zoi nan lo thang lian a thingkung lian an lo ni mai thei thina ni chu tiang chuan kan tharau nuna te kan dap chung ni ya ni kan tum te po hi vele khata man mo takat lana ti huam ai chuan zoi chu kan pana ma kan lak ngai thina ni thoi taka zoi malam pana ke kan pen chuan kan ni tum kan ni thleng ma jok thina ni vena enge ka ti don ti te engtika nge ka ti don ti te khoi muna nge ka ti don ti te engkim om zenein hun le mun bik ne ya nun kan ziranga ya chu puitlin na tangkai em ani kan mi mal nuna te chung kuwa te hlotlin le puitlin na kong kan zo te nan engkim a hun te a mun te kan thiar thiam apoi mo em ani naupang thu oi zirtir thei kan ni theu apoi mo le in zawa in nilen nom le theu ule